he thil bir thei hi in herlum na khawl ania heta mihring omte hi tlan char tura nor luian ni chuwang chuan mi that chhe te tan a hrem hmun tia kawani bik nge mi an damlaia that che taka lo kho sato thin te chu he in herlum na khawl a hian chawlo an tlan char anga tlan che tuma tu an jong thla ni pon tuya piran ha te chuan an se som vek zel thoni an jinga chuan mi pakhat adam laia kang thil tu chu tel vea aming chu Jack nin adam lain minuna tam takalo chan him sak to a chan chin chuan chu hrem huna lal nu chu hne le in Jack chu engwanga rim taka hna thok thin nge ani han chota Jack chuan poisa wang chawa ti ani tho soi che chuan chu hrem hun lal nu nui mel chu are tanghala a chan chu hrem huna chuan poisa chuan hlutna chete ma nei loin poisa da poimo ma saber thin tu te chu hrem man ni thin wang ani ma se mi pakhat chuan Jack chu hrem ani ma che chuan lo chan vein anun man thin dan te chu lal nu hne na chuan a soi fia sak vea Jack chuan a damlai chuan na sang panga thok kop thina restaurant a thokma saberin adata ei tura sem chok le phota ti chuan wan tlang in bolna chu ti fai le in zan kho in motor khal le thina ni ti chuan a hun tlem tel ani chu mutna na mang ve chau thina ni chu tiang rim taka na tho thin na chan chu anu na sataka dam lo wang le anaw school fee tura tho chuang ai wang ni in atan chuan poisa chu engkim ani wang ani a full movie recap en du chuan comment a kon link ka da lowen lam hu no mi ti ve nge yang